PC Trust chanela kan lo lo ma che kan video te min lo like ka min lo share sak zel turin kan so ma che chuan comment kha thei ngil lo la o dul te dai mol khi ziak tu kong te a dul te dai chan chin tam takara ka riat chian em pakhat ka lo zep ve nge dul te dai chan chin tam takara ka riat chian em pakhat ka lo zep ve nge Mizoram mun sang emo ram huai sul nu mu le riat soi don chuan dul te dai hi soi mai chi ni in ka shelova kon pui dai te seling dai te si phir bol lo paina bulvel te le zo bok te po hi soi om ve zeu zeu ma se a khomi te hian an hrelu tuk ve ngai lem lowa dul te dai ro hi chu a khomi te pon an tong ve zeu zewa an zep lu tuk bik lem lo ni LPS ke bul network ngei te pon sumo driver ang komna te po YouTube lama mu tura om kha puwan lal fam kima teacher primary school dul te pon media lama chiang takin aron ziak to a apian sual pha nge nge ni Mizoram hundang ang lo takin dul te dai ram huai hi palian le phung kan ti ang chi hi alar ang reng viau la si emo aram huai nu ang chi hi a om meu lo ni na lang thung dul te khua shim shim hi chu khonwam takani a aizol tu champhai rot tuivol le kolkul inkara om khua khi ani a aizol atang hian kilometer za som bor vel ani a ami cheng te po khi an felin an hoi hom ma mi khualte an chiao au thathin le a ramsa le thing le mau hum hal chung changa po ma an lana sa le a ami chenga te po an sa tha in an mela tha le a zin mi te chuan dul te a hian naupang an tam filor bika an khua an risel le ani an ti train kan soi tum zo ka tak hi dul te khua ni lovin dul te khotlen ma dai dul te dai kan ti zok tak hi ni a khua nen in kai noi na em ma nei lo ti min lo riat sak don nia mizo historian chen khat le tharau mi te chuan el bethel harna khan nasa takin Mizoram ram huai aum bawa tam tak chu khothlang Mizoram Bangladesh border mar parapia a tele Assam border a te an tlan chia in an pema a then chu dulte thlen marama khian bukang khuar an ti bok thina ni sangkha zakwa somkwa pakhat kum khan phuldung sei param kal holam chuan tlaini tlak ma deuh hian ram huai pema mu a ram noi thing lian pui puya an pakai suaw suawa anin zui dum duma an bor ma a thenin an faten puwa a then chuan em lian pui pui ten phur boka an zinga pakhat chuan vairama kan pem thla photanga remchanga kan lo let leang ti in aron hui liamani tin el bethel hun laya chite lui camping na a mai che pakhat ko chunga ram hoen no chu tumpo khan ka chuakanga khochak lama ka thian te kan finange chuta chuan kanin mule don nia ti in pulal chungnunga le hote po amang tha an tinge nge ni le tuna karon soitum hi chu sangni pakwa December mas malo ka thil thleng khani puwala hi officer rank sang takani a aizola chengan ni anupuya pa hi asmana sa takve ni a akuma upave to in damdo ina po da fawani a November sangni pakwa khan anazual viawa chungkwa anin ko khoma puwala le nupui baka an fanu pani kumsom pani le kumsom paruk le an driver shoin champaya anan chove ta a ti chuan December ni chuan pa ber chu aboral ta a aboral nu hian champaya hian an cham ri a an fanu upazok minor passport mas ma nge chin fel ngai ni wangin December ni som pakwa khan aizol lampanin an bolero chuan an hota a kozol lama an chung teina an chol thla a pa berin kel katal don che u in mu kha te mai ati tlata wangin choi nge lo ngai le ta a tlai choi kham nu in aizol lampan chuan an tlan thla le ta a khuwa vot le a
chuma jing viawa ro ami sep sepa driver ina khala puwala hi ama si ta thu a anunga annu le anfate pani an thu boka Christmas anai wang poni ang motor to turan tam ang reng khop maya akho har thlak lo hle chuti rualin annu pi eng hi motor rui ngai mi lo ni a hemi tum ber kher hi a ruina sa khop maya a luak deuh seka duang pon an man mo lei thei lo ani dulte khuwa hi zingdar khat vela an tlan pela khuwa tang hian minute som vel an tlan pela hian an motor kema velam hi a pangchar lau maya driver le puwala hian an thlak duna midang ho hi an mu hil veka headlight hi an on renga an fit zo chuan zun raman thiara heti lai tak hian an ma fit som nga vela chuan nau pangkal lok an mutamaya kongkoya chuan ang kal liam ta a puwala te hian an thlir liama makan ti dun khop maya chuta puwala chuan tinung watte zui chinang enge zan laya no panganin zui dul le ati a heti lai tak hian pi engi po hi alo har hlola motor chuan an zui ta a kongkoyan thlen hian an pi koya chia chuan nau pang ho chu an lo liam le chia a ai chakin an uma chuta kongi laya an vanang ching ta a puwala chuan tlan muang deuh turin ati a chuta le nau pang kum thum linga bor ve lek puan dum sin far an mua an tam ang reng khop maya anin zui dula an bulan thlen chuan an motor glass down mewin an han ena an mel hi an mu fia thei reng lova camera chedewa thalak ang mai hian a phe vek loma muang changa chiang taka anan en tak ngial po chuan an mela lang lei thei lova motor tlan ri po chu shelo ang mai hian an kal ngain muang changin no pang ho chu an kal ngwa hloma ram huayan ni don hi atita a piengi chu bolero nunga tang chuan aron tre thota nau pang mel mu lei thei lo ho chuan an motor nung glass atang chuan an lo bi fur maya an han hoile chu ram huai nge ani ti an chiang ta a then chu tong mak mang khengin an ron rak trana chuta an fate mu hil an ron har hlol boka driver chu chak takin atlan ta a ingma po an soi zui to lo pi engi hlau chu a khur dera an fate chuan an lo mu thoi ve deuh bok si an hlau ve bok nen puwala chu sit nunga anu puile fate nem turin a in son pheya to takin an thu ta dalani helai munan thil ton bak chu engma an tong zui lem lowa tluang takin ai zol pon thleng ta ni amak ti baki chu soiwak ngai na wang le bible ram huayan thu saya ataka mu te zinga mi an lo ni ve ta der mai ani sangaman ziak chong tu kong te a pusang le na diary tho hemi kum hi sangkha zakwa somriat nge sangkha zakwa somriat paruk ti a handwriting atanga hriata har dewa ma se sangkha zakwa somriat march ni somni pariat ni tura kan ngai kapu hi january tangkhan west phaile nga le ma mitlama hian na neya kan zin fawa konga chia in zinanin ombe du hle mai february thatira tutluya kan sangaman ram ria wangin ka malaria a aizol lama in engkoling ka oma tichuan mars ni som pakwa a west phaile nga ka chuk vele thei chia ani mars ni som ni pakwa hi kan pi birthday ani a kapu chuan kan department ho chu sangamanin aram ria chua arota atir lama chuan tutluya kal kan han tum phota ma se ramwak tukulia ingka palanom ti kan ria te reiluya kal kan rele ta zo kani mars ni somni pariat hian motor pani kengin kan vain mi som pakhat kan nia kan phur tlang le a uital tur lian thatak kan pu lei chu kan phur thatel boka
zupo som chuang kapu te hian an paya tin silai manager pani le ulbun pathum puanin da pa pani le gelatin tlon som panga kangkeng bokani tei rei lui hi lui lian vak lo wes phai leng le tuipui baring kar konga omania luyatet ang hu in sanga lian thei phiana luidam takania tin kan kalai hi ruwa latlak mani ahun po fu khop mai kan thlen ni hian puan in tele tuin tur thiang limte keini driver pani chuan kan boi puya kapi in min pui ve boka midang ho zong chu lui thlang lampanga an liam thla a kong pui leilo na tanga lavak lo fit somnga bor vela lui kama kanin hungani kan pathum chuan choi kan lo siama tlai lamdar nga bor vela hian kan pia deulok ruama chuan ulbun voi ruk puak ri kan ria a kan pu te chuan sa an kap ni ngei tura kan ngaya ma se kapi chuan silai te chu puan in chunga so om vekalom an keng hleinem gelatin chawalo mangken alo tia mak kan tiril ru khop mai henglai rama silai ne naram wak thin anom kan shebok silawa tin tuikuk de ulir an oma silai kol anom po kan shelo ti chuan kapute ho chu an ron thleng ve lola atu ka sanghavom na tur an lo en thli thlai ma sa lo ni a tinge silai in me puwa sain ka pami minon tia ma se kan me po lo thu kan lo soya mak kan titlang le ti chuan zan ria chu lim takin kan eya atuka uital tur kan ni a tho ma ngai si a keini driver pani te chu ma taka mut kan du a motor riak tur chuan kan kalsan ta a kan thian dun chuan kan mutui khop maya ma se puan in riak te chuan thilmak tak mai an lo tong reng mai zan lai dar somvel chuan pufaka kan ti mai chu daikal turin luilama kala luilai taka chuan nula in buala mu a kapi emoti in thanglama kalsan maya adai kalzo a puan in avathlen chuan kapi te ti tiri chu a shele boxia avaluta athil mu chu avasoya ti chuan kapu te chuan an fia te ang u an ti a petromax nen chuan an vai chuan an chhota a soyang ngei chuan nula chu ruak ngal ngatin luilai taka chuan aloin buala tuikuk tong thiam tak mai punga ka chuan a han fiama nula chuan tuikuk tongin aron chang le ta punga ka chu anuya zata hau lo mai thilom zia an han zo chuan in ho vat lo chuan ka that vek don che u ti na alo ni a punga ka thin rim zunam deuh chuan han ben mai atuma a han nai deuh chuan voile khata nula chu a vir thuta tui chunga chuan alu dai maya tui hi athuk lo em ema anom na lai phei hi chu fit thum po atling lo nge nge ni an vai chuan an zong chiama ma se sul nu engma mu turom tareng reng lo maya ni zana chuan an mutsan ve tamaya zing lamdar ni bor vela chuan puan inariak ve tho puzual te chu aw ta vak maya an han en chian chuan angal chu lo thi zoi zoi maya savom se a ang hle mai ma se chiang takan en chuan mihring se ngei ni na langani silai ze nan tuam nana silai in ring sa rengin an mule ta a zing darlia kan thian dun chu kan thawa uital in ring tak chuan mei cherte kan la loka puan in lampan chuan kan chawa kan thlen chuan thil zong zong chu lo dar nuai maya ama a kan cha chum na tele barrel te a tuin tur kan da te chu alo dar som vek maya midang an lamut veka wang chuan thom dim takin kan han chingfel duna zan lama pute ho an rui deuh ni tura kan ngaya ma se kan ui thlun chu arap thlak tak mai hian thi nuang in thingkunga voi ui hruin alo in khaya kapute chu kan kai tho ta a an lo tho chuan zanan thil tonte an soya ti chuan ram huai chuan kanom chu rem tilawa ang kan ti le a ma se pu ber chuan sanga talmanang
atibur mai si a tuman kan hnial ngam lovani choi kham chuan sangaman turin an liam tadiaka keini kan pi hovin kan lo om le a luya an thilwa ton hi ka mu ve lo na in arap thak khop mai lui lai li thatak kanom na tanga kem chan ve ve la chuan bom chu an vom tange maya chuta chuan sanga ni lovin mishing kutle ke ang deuh ro bung hlir som chuang chu aron lang chuaka tui chu thisen ang main a sen khat rum boka apia ra le lamatang chuan mishing kutle ke nei lo piang sualang tak mai mi panga velan muta chuta fia tak mai hian chung mishing ho bulading ve ama zana nula an mu khan tui kuk tong hian in ho lo chuan he tiang hian inom veang aron tia an ral le ta vek mai ani gelatin hi vom le ngatang an tia ma se pakhat ma puak thei yom talova chutakara a fuse ak tu pu faka chu gelatin ke pa lai chu ama in aron puaka adul veilam chu kang tawak maya ti chuan puan in lampan chuan anron zon chhota a anron chho lampo hian an hnung lok loka lunglian tak tak eng ti hriat lo chuan voi taman ron voma pu faka chu thei ang anga kan song bol nu chuan kan pu chuan ria chi ni to lo dam kho chuak lo te kanom pal hlau dange atia hozai kan rel ta ni lui kan tlan pel chia leilon kan kar chia tia hian kan thlang lampang lui chu nasa taka tuilian ang mai hian aron ri chuak hum huma motor kan ti dinga kan han ngai thla thapa ari nasa khop mai minute ni nuwa chuan are ta a wais phaileng lampanin kan hota ni pusang liana diarrhea inziak nu nung ber a thian pa pi chanchin mak ka thian pa ro khuma pa nu pi ro ching pui hi a that lai le nulat laya mel thata ka soi thin ni in pulian dolanen anin neya sangkha zakwa somruk paruk mars ninga a india sipai jet fighter paliten mizoram am bom wakum khan akea liama tuar ve nge nge ni hemitum hian sangaw na lan khozol le tlabung khuate hi aturna sapolan ni a MNF le mi puipo thlir rang lovin khuwa chu thlona te hian angkap chiam mai ani naw pangte kan lani a ma se mizorama hun she omber le mangan thak ber hun lai ni chu hai rual ani lo tramatla a sipai hovin meichia an pong sual na sa ema tin rong tak taka in tha na po thleng fo bokani ti chuan a pasal pu do la hi sang khazakwa somruk paruk kumvek khan aram nuaya chome zong chu abauta dai maya arwang po hi mu le ani talem lo ani sipai te hian khosang sanga kok tu mizo spy an nei fura tin pong sual po luar hle a piching pui po hi vai sipai ke ma nu chauzinga po hian atel venia soipo an omani a pasal bo nu hian aril rupa ngai pu thei ta reng reng lowa ama in aram hnuaya te kalin ni thum te athang thina tin khochunga po omlovin aram hnuaya in chete asa a ta chuan a cheng thina hetiang ani ta ka chuan ro khu mate unau chu aizola apate te hena om tur chuan chungten anda ta a aizola ro khu maron omatanga in ria kan ni nge nge a ro khu ma hi lekha thiam thei takani a tin sarkar driver ka lu kumpo hian kei ai da injip khalpo hi thiama ma se driver na mai chu ka du lo ativet latani van doi thlak takin ro khu ma hi malaria wangin aboral toni sangkha zakwa somruk pako kumatang khan piro ching pui chu mak tak tak main akho satrana sipai te po chuan ram huai ne na inzola an ngaya aruk tak pon an hlau thina ni vai sipai ke ma te hian aluta thing pui thlum le biscuit te adil chang te hian arang takin an pe thina ni khat chu
vai sipai ho kel thlun chuan akal kong lo dala wangin an chia lo a chople chilin kel chu a in vial ngoi ngoya a thingal ani hemi thil thlenga wang po hian vai sipai ho chuan an ke man son nge nge pitare tilo chuan zanlama te hian tlabung tuipuya te ama in longa in karin hun rei tak tak amang thina chome te le sanga te hi khoilama mi ti hriat lo hian englai po hian ei tur hi akol deuh reng thei boka na ero athok ngai mi lo sangkha jakwa somsari kum hian aborala tlangwal ten zing taka a thlanan lailai hian a chak ko bula tang chuan aron khek vak vaka thlana chuan aron zuang thla a tlangwal pakhat chu rek beta chuta wal upa chuan lungin adenga abota ni aboral ni hian namen lovin ruwa sura thlan chunga hian tuyatling pura akuang an thlak lai po hian tuyala tam hle ani an phum zan chuan ngau rualin a thlan chung kila an beng cheng em maya mutu tam tak omma se not kiang ngam an nom meu lawa an ho san maya atuka a hu hova tlangwal tenan va en chuan ngau paruk chu ring her veka thi in thlan chunga hian an lo omani ani thumni chuan maktak main pulal dinga hian amumanga hmuwa pitar chuan karuang hi tui chunga nong takamin thlaka wangin min phum non le ro u alo ti a zingkara pulal dinga chuan thlan chu azuk ena arala tang chuan pitar thlan lai hi hmuwa a thlan thlawata ma se alo bo mana thlan tharlam tak achan vevel lai to hi lo oma khotlang hruai tu te anin ron hnu chuan atu ka phum son chu an rel ta a thlan chu an lai fel diama thatakin balhla in ang khu bokani atuk zing alo thlen chuan an thlan lai thar chu alo in vur fel diama ti chuan thlan hlui jok chu an han phora zong lian tak mai pani ruang an lai chuaka thlan thar jok ero chu hai to lo tura relani ta ni he thil thleng hian vai sipai ho po abara khai hle a sangkha zakwa somsari kum to phian helai mun hin chua san nge nge ni puzual te tenu pathil ton anu pa hian mi huan en kolin en jong thina hen thil ton hi sang ni pali mei thla kha ni ome puzual te soyangin kan huan en kola hian ser hi kan ching deuh bera kan nu hian kapute phalnain pangpar huan te takte siam boka inrini bazara hian tlema zong hi a hral ve deuh reng thina huan mong lama hian manlai thlan lungang tak tak paruk vel hi oma heng lung hi ate deuh wang le engma inzia kom lo wangin thlan lungani kan ring ngai lova mun hi o zawang renga tin engma hi to tha thei lo boka nikhat chu kapute huan ron fang chuan helai mun hi uyom me mai khur laila leitha siamila thang an tia atu ka tang chuan helai muna hian kan nu pa chuan khur fit sari bial kan lai tan ta a aleya khokrokin lai chaka har e mema tlai lamdar thum vela chuan fit thum vela thuk kan lai to a kan nu ne na chuan thlama tui ka han la lokange tikhan muang changin lo lai ro ka ti a ka kal san ta a thlam ka thlen chuan ring taka mei che treri ka reta kanu analutuk ati vong vonga kanu in ti palani ringin katlan thlatang hala amun ka thlen chuan kanu chu lo khur zoi zoi mai enge hlau ka zota ani chuan ti hian min changa i chho nu khan kan khur lai bula hian manlai mizo chung ko ni om tak hian min lo bial laya chuan anjinga mei chenau pangchu ron tre chuak tawak maya ka hlau lu tuka ka che theilo reng reng ti in min lo shil ngala abul nai te chu ka han engkwal thuak thuaka engma ero ka mulem lo ruwa aron tlak deu wang chuan kan chol san ta a hemizan hian ruatlana sa em ema zanlaya chuan sihal rualan u vak vak renga anai ema wang chuan kan ngaya thalova kan nu pa chuan chemnen juk fia te ang kan tia
kan khur laina chu rala tang chuan torchlight in kan zuk chuna mihring paruk manlai thuama in thuam hi kan zuk mu a an zinga pali te chu no pangan ni nge a en reng pa chuan muang chang in kan chuk zela anni la chu kham lampang pan chuan ang kalson ve zel boka voile khata kan tlan thla thuta amun kan thlen chuan an local son thui man hle to a anung berakal mei chenau pang chu bai au awa tin min bai ni om fashion hian akutaron vaya khama chuan an liam ta ni kurbula hian mizo pon hlui to takhi lo om boka chu kan hon ta a hu ema wang chuan kan thlam rap chunga hian kan phowa kan mut san ta ni atuk jing kan tho chuan puan chu lo om ta reng lova kan zon chiam nu pon kan muzo ta lova tin ama zana pon kan ban na mawa chuan chempuya thilker chiar thei chia si lo hi lo om nual mai bokani hemi tang hian kan nu pa chuan mumang mak pui kan nei ta fo maya kaputen an lo hriat ve ta ka chuan thlam chu thiatila athar saila thang an ti a thlam thar kan sakatang chuan engki malo re ta ni